Fur khawthiang chhawrhthla eng mawi zia khi. Khiti taka chung chhawrhthla a en mawi theih chuan ka hmangaih chu ka thinlungah engtiang taka mawiin eng ang maw? Romei zam vel te chu va han mawi teh kher em? Mahse, lunglena leh natna bak min pek theih an nei chuang si lo. Ni e, ka hmangaih tih ka pha lo. Ani pawh khan min hmangaih ve emaw tiin suangtuahna tam tak nen hma hun ka thlir thin a. Mahse, chu suangtuahna chu tuma hriatpui hauh lovin romei ang mai hian a zamral dawn chu a ni si a tiraw? Suangtuahna lungmawlah pawh min hmangaih ve thin. A ni, min hmangaih chiang alawm. A kianga ka hlim ang khan ka kianga hlim ve thin a hriain ka ta ni tur chauhah ka ngai a. Hmangaih biah thu inhlan hauh si lovin kan thinlung a inhmu em em thung. Mahse, ka hmangaihna ka hlan lo avangin khua ka tlai nge? Ka rilru ang a pu ve lo. Nge ni a, hma khalh tu ka nei ta zawk. Khua rei an tih hi engtia rei nge ni ang le? Khua rei lunglen zawng dam ten tawrh dai theih ringin kumpui linglet vawi sawmna pawh ka nghilh tur che ni tiin rilru siam mah ila. Min dem lawlh suh aw. Ni e, khawdur mai an ni zo ta. Mahse min dem suh aw. Nang nghilh tum leh mu van lai thlawk lai vawm thlak tum chu thil har tak a ni. Cho loh leng tawnah ka nun pum hlan zawng ka phal bik si lo. Mahse khua rei hian min hnem thei miah lo maw tia beiseina nen ka thlir laiin hnem a hnekin nang ngaih lunglen a zual a. Khua rei chu engtia rei nge ka thlir a. Ni ka chhiar liam a, a nihna takah chuan khuarei hian min hnem bawk si lo. I tel lo hring nun zawng a ruakin engmah lo mai ni si a. He hring nun hi zawng beiseina khawdur mai an chang zo ta. Mahse i thiam lo a ni lo a nia. Nang nghilh tum hian ka inbuan a, ka rilru ka buan hneh ngang lo a ni. Ka hmangaih lo thei lo che a, engtik nia emaw chuan ka nghilh ve mai thei che. I lunglawmna tur a nih phawt chuan kei zawng tap chung pawn mual ka liam mai ta nge. Hlim takin awm la, i rilru nat leh i thah changin i tan ka awm tih theihnghilh ngai suh. Kan dam khua a sei anga. Tarkun khup bih kan nih hnuah he thu hi ka hrilh nawn leh ang che, ka hmangaih che tih hi. I tel lo chuan thla hian mawina a hlo a, arsi te tak ngial pawn enna chhuah tur reng an nei ta lo. Zan lalnu pawn i tel lo chuan parfung chhuah tur reng a nei zo ta lo. Ani kha hmakhalin chet la ta ila, ani nena in awm ang khan kan awm ve thei ngem? Kan thinlungina a duh em em thil hi kan kal tlangpui ngam lo ve ve zawk em ni? I hlimna ber i hmangaih nen ka ngaihtuah ngam lo che u. Nang hmu tura hlim taka ka lo kal laiin mittui nen ka let a ngai a. Nang erawhin i hmangaih kut vuanin nui sangin min lo chhawn si tiraw? A fair lo ka ti dawn nge? Ka thinlunga thuawm ka sawi ngam loh vangin ka tawrh tur reng ka ti zawk dawn. Thian atanga bul chanin induhna tam tak a lo piang a, chu duhna kaltlangpui tur khawpa huaisen erawh ka ni lo hi. A pawi vawng vawng ti chung zelin mual ka liam ngai dawn ta a nih hi tiraw. Ka thiante pawn sawlai dilah sawn sangha pakhat chauh awm lo tiin min hnem thin. Mahse kei chuan maw heti hian ka chhang asin. Ka man tawh kha a mawiin a nalh em em a, sangha dang tam tak awm mahse kha ka man tawh ngei kha man nawn leh ka duh a ni tiin.